ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chum video a chuanin chokte tui ta ka siam dan kan en ho ve le thung don ani tun chuma chokte ka ron siam dan hi atui na ol sam em a bol ho mu han har sa le hau tak kan mang don lawa video hi to thleng min lo en sakula in lo siam ve le cheu don na chokte silfai sa bola ka da ba khor marchatai purun var le so thing chan sanin kan siam na tur bela khan tui kan chuanga kan tui chhuana lo sau bor bor huna chokte kan silfai sa kha kan thla ka chon so thing kan chan sa kan thla ve le a purun var nen ti hian kan han chok deuh thak thak anga marcha kan thlak ve le ang marcha hi apumin ka thla ka thak deuh hlek tura kan du kha chuan ro sa te po kha kan thlak thei ni o chuan me han tlem kan thlak bokang me han du lo ta na tel lo thei boka chia al tur to ka al le boka ti hian kan chuang sau bor borang ba khor kha chu nakin deuh hleka kan thla kang o ti hian bol lo dang vak kha chu kan mang to don lova hetia chuan sau deuh bor bor hi ni deuh to mai ani minute thumli vel ka chuan sau hnuah hianin ba khor kha ka thruai bung mok moka ti hian ka thla ka du chuan sin te te pawna chan theia hetia han thruai bun deuh mok mok hian a rim hi na du deuh ka tia chuwan chuan ka han thruai bung deuh mok mok ani o chhuan re angai lova chokte hi chu thil min har ani lova ti hianin a then hi ka chawpa hianin kan nor ke deuh hleka kha deuh sek sek tur khan a vai nor ke phei hi chu ngai chuang lova a kha tle maron chwa ve ka du wang khanin kanor ke deuh sek sek ani o a kha tui dawn lutuk a rim pawh tui wang wang lutuk ani ka han chhina a reilo te ti hianin kan han hawng le hei kan hmu ang hianin a hmin chu ni deuh nghal tawh mai a chokte hi chu thil min har lutuk kha ani lova a rim hi tui vong vong lutuk a a rim hian min kau tawp ani chu chuan a al dan te pawh hi tawk tawh a ti hian chokte chu a hmin chu ni deuh der mai a chhuan rei lutuk kha ngai lova ni kan hmu ang khanin ball ho hmu han har sa le hau tak kha kan hmang lo boka lo siam ve ro he tia han chokte na siam ngai lo ni chuan 20 ve nge ka be sei ole hei tun lai chu video ti hi ka ron da kha te mema ka re em a ma se chu chi chung chung po chuanin ka video da ang te min lo en sak ve thina ka lo me ma hing chawa e chunga thilung takin lom thu ka soi mol mol ani ti kha min lo hria sak theu don nya video te po ron da tam ve deuh hlek ka lo tum to don nya o tu na tang chuanin ole tun chung video tan chuanin du tok le photila video le peka kan chawa in ei tur tui tak tak te nen kanin hmule theu don nya chumi ma zong chu in chawa in ni man nuam san man nuam vek ule